Sangar khatlir bung som pakwana ziak tu changamar an thiante an ho nu chuan ngulate chuan tuk chuan an kil zui ngal maya so anei mol lai chuan upakal khama chuan ngula voin lam te chu ila chamaniang chu tiro iman mo vieu ta kale nak tu jing lama ichuak jok mai donia hantia ngula chuan ni han cham rei po achagom vieu na ma se lo hal kan nai to sia thaman ruatur lawin rin lok po kadu reng antia luta chuan voin lam chu uton luenen tham chung tu thil thek kan vasa tange ngulai ro in lama lawom hadam la thang aron tia zar kimi chuan ina kanu chawam dona nuama tilawang mual tluang lama kan thian hawin hun phia ke ka kal kan tuma local vero se min veng pa ni mai aron tia zar kiminu pilai mani chuan om hadam ve po duang chu male o alo ti thuaya ngula chuan uzar kimite chu ka vazuyange in lama tom sen reng zong ka pei bik lo alo ti veya cho chu an bar chun zom mol mola tuk chuan ai khama chuan an han thu hadam le ria ton luya chuan na pa ne na chuan kapa kan lal chuan achi pui lal dang te puya kal chu ati talo emmi tinan zota upa kal khama chuan sai lo lal beng khuai tlang wal ron tir te khan kan lal kha min an tum vieu na an thei talo ani khamo kan lal hian achi pui te ngai na vak lo a hantia luta chuan engwanga chi pui te pui du lo tat nge mo ni le ron tia apa chuan kan lal van pui la hi anau pan deuh lai na paina boral sana apa boral nu chuan lal na tlang changmu mal lovin ama zui tu tanen kanin son kuala tuna chuan a unau te hlat taka kanom to hi khoro pui tak kan din to boka kan lal hian ama tiboi tu chaulo chu kutha ga tum lawani an tileta ton luya chuan amma dewa isoi mangkhan an run tu te chu mingau ho an ni oma tu tenge mingau ho chu ni renga tin han sot lea apa chuan kaini point kan la mu bik lawa tu tenge an ni po kan selo sai lo lal beng khuai chuan nok ati hle ni ome ma se kan lal chuan aduam wanga ngai tlata atlang wal te tir chu atum buai talawani antia ngula chuan anti ti chu luk takin lo ngai thlakar maya khuwa a hon vele pasal tha chana sil atum ta hala chutia engma po soi lawa lutate pa fa ti alo ngai thlak vung lai chuan zar kimi chuan adaron soi pa hian ngula in siam toro kan tlai bik lutu ka nge aron ti ta ga chuan a har zak khian a sia zar kimien pa chuan mei cherwal zinga lovin rok ve chu moi done monika tile deu o luta te thil theksa chu ka vazui jok mayange antia zar kimi chuan veringa ta che kalau kalangi ti to kha baka tlangwal po ilani lo hi nuiar archung chuan antia thatlingi po chuan kan chian ta kianga po kan nau te ni hi kan ti mai dona lo malo ti ve boka ngula chuan min nau pang che chei maya thlangwal na khat kan ni ve towa khatin nanin ti chiam ngai lo an ti panga zar kimite unal chun nui ham mai ngula bok chuan kan kal na tur chu laim tinan zota thatlingi chuan lavak love ma se kan tam vieu chuan wa lat deuh te po angai mai thei aron tia ngula chuan ani chuan sila hi kan puchuk ve rengange thel lau ka tur te om takin an tia ti chuan zar kimite zui tur chuan nain siam hal soka ain siam zo nu chuan kot chualam panin an kal ta ngala kot chua an han tlen chuan nula pathum hian lo thuran to maya nula zinga pakhat chuan kha zari in lo thleng ta mo nga rein vangai ve
tlang valin ron kal rol pui wang chu ni lawang mo alo tia zar kimi chuan dui thin hi a tlang val pola ni lo hi kan nau te nia kan ram kal tur min ngen tlap te ka kan lo hruai ve tamai ni hi nui chung chuan an lo tia nula pakhat chuan nau te mel po put lo kha pasal tha ni om zo takani ngula han mel zo pa chuan ram tia ngula la chuan ai kal thuai teng u kalpain kan ti don nia han tia ti chuan mual tluang lampanin an kal ta ngala thui fe mai han kal nu chuan ngula chuan kan thleng don to em karinain kan kal thui to dai mai han tia dui chuan atlang val beri chau chemai lo alo ti thuaya ngula chuan chau lawe mun phia ke na turin hrehlamange ka ti dewa han tia midang han chong le ma chuan thatlingi chuan kha mo no pangalania hani kha nui chung chuan ram tia dui chuan ala to lawe salai dewa son zo tui lu ya manga chumi pia dewa chuan an to mai alo tia zar kimi chuan taka kan nau hruai hingula ni hi lungthulian khuwa an nia a han tia zar kimi chuan a thian te ming po chu an hril liama ngula chuan kholian nula ho zong in mel te thain in lo fel hlom khopani hi mi biang dan reng in thiam mai an tia chingi chuan mel tha min ti chiamo nui se chung chuan ran tia ngula chuan tie mole nung lama tang po hian karon mel chea halau ti sam eta chu vele dui chuan midang po kanom ve hi in sum deuh teng u halau tia ti chuan lim takin an kal ta zela zo tui lui an va pel phei chuan mual phar thadeu mai pakhat hi lo oma thing mun ngoin na bo lo na chin thang mun vela ta chuan mun phia hi lo tam khop mai ngula chuan hei chu ani to nge yang mo in du tok ba ka tam ma mani don hi a han tia zar kimi chuan du tok bak chuang za vel nge ni ang alo ti zom zata ngula chuan phurthum vel ni mai te se ti khan han kek mol ula kalau thi rang cheu han ti ngala zar kimi chien te zinga pakhat luni chuan kapur tur te min han ke sak kalorin laya aram tia ngula chuan keizong heng lai ngon hnuai hian kalau vak mai ange ther hlo engemaw ka tur te nom takin han tia zar kimi chuan vak lalu tuk lo lo chopo an fun lo hi aram tia ngula chuan karai deule min lo ho san mai don nia kong karon bo em lawang chu alo ti maya thatingi chuan itel lo chuan kan hong don mi lawania kan lo ngak charang che an tia ngula chuan ani kan kalange karai lawang ti pa chuan zar kimi ta chu akal santa ngula kalliam nu chuan dui chuan zari kha hinau tak emmi katlang wal mu to zonga chuan mel thaberin ka ria aram ti chuak phong mai zar kimi na chan ma chuan chingi chuan thian nu chu mel thai lo ti ve thawalo ke chu ne na soi top mai khania ka du ni aram ti ve a zar kimi chuan ngoi mai teu katlang wala ni kha ke lo chu tu ma ngai sak pe teu lo mai fiam thu tak deu chuan aram tia dui chuan makti mel fe mai hian iti tak em thian nu ivan va nei big em maram tia thatlingi chuan nui chung hian a fiam thu mai ni kha thain ti thu ka lo hrilang aram tia cheta zar kimi chuan hoteu hi kek thuayang u aram ti ta ka chuan mun phia kek tur chuan nanin siam ta ngala zar kimi te akal san nu chuan ngula chu ngon noya chuan lu zela mual tluang ngo lawatana anwa hun po hriat phak ni to lo noya chuan thel lo ka tur zongin na teirak maya aram mara chang thain khokher kunga tam em maya ngo thingkunga ta chuan sawa thitin reng mai hi an thlok kwal no mai nuai lama la bazar rual han sam tur mai bok thui fe mai awa nu chuan tle ma lunghmun le kham kar dewa hian
วัดสวงสวกลลไม่เลยงูละชวนจุงไลเวละชวนซาซาฮันอมดุอารินวางินสัจเจตนันูมาจูอุลุกเลจวลเฮียนันเบียสุติยาสนูทาร์อุลุกตักมายาจนไลชวนชักลำอ้อยปังจังลงชีลเลวชีเลร์อาร์ชินชวนอับเดงนารอนเวร์งาซัลไม่งูละชวนทอมดิมทยังเบอร์เฮียนลงชีลเลวตลากนลำจูอปันเฉาตาจุงไลรำเวลจูลุงเกลหำมุนเฮียเหล่านี้อินทิ้งเลียนตักตักฮีขาดเดวพารินาดิงะอาการะชวนทิ้งเตระเตดินบากะช้างเล่นิมดังอินนาบอเดวจูไม่บกะอากาลเวลฮาร์ซาอินหันระซองชวนลุงชีลจูอัตตเล่หุนชีนะทอมดิมังไงบอกเนนงูละจูอากาลสอดเหล่าเล่มายะอาเกงะชันตูร์ฟิล์มครูร์ตะกะซันเซลงไงวางเล่โอ้ยปังเดวอันยวางอินท่าเฮเล่ไม่บกะมาละมาชวนเงยอมติเฉลมเหล่าชวนพูร์ตะกินกัลเวเซละทุยวักเหล่ากัลเสาเล่นูชวนทอมง่ายทาอินนันดิงเล่วังฟังอดินนัชักลูกลุงเต่าลอดนิมินอบอลูกการะทิลดุมลำปังเหล่าลังเล่เจ้าชินจูอันมุตางูละชวนอุลุกเดินันเทกวังฟังอาทิลมุจูเองดังนิลวินซาซาเงยนิติอาชทัยตาอดินนาจังอาลันเซียนเหล่าไม่บากะกะอารมเหล่าวังชวนหันในเดวตุมินอปันเฉาเละตะเชมะอาศิลายปอกะไม่ไทตัวรินนาเจงกาวซาทับบกะลุงเต่าลอดนวยหันเทนชวนอาจุงลำจูอามุไทตะเฮาเหล่าไม่ติดชวนอาศิลมาอ้อยปังจังชวนอาศิลายเล็กก็ว่าจุงชวนกุนเฉาด้านนะสะจะทอมอมเหลวเหล่าจูหันง่ายทวังเองทอมมาอมจุยตากระวะชวนอาสับเปลชวนเหล่าหุมสานิเงริงินอันดิงชวกทุดไม่จูเวเลลุงเต่าลอดจุงเหล่าอมสะจาปอจวรนจวงชวกเวจกะงูละชวนเร็มเหล่าเฮียนสะจาจูนายเสร็จสตาเฮียนันกาบทอร์ไม่ทิลเข่งเตะทุตันยวางินอักเกระนตูรลำไงตัวมันเฮกเหล่าเล่ศิลายปัวจอรัวชวนทั้งลำมอยปังจวนตลทหอนมายาอาซาจักะทุกละตลเลียมนั่นละมาจวนรอนลุมทเวเลียฮันินมันตันไม่นตูรมเฮกเหล่าเล่งูละเล่ซาจาจูทุยเฟไม่เฮียนลุมดูนะต่อปัจจุบันวันในเสียมินทิ้งกุ้งประคัดเทียนเหล่าดังสามาอาหารเข่งขาจูอาซาจักะจวนนมาจูอารอนเดลทอกไม่ลุงเชลินอารอนเดงอารงัลบกะงูละจูอันนังเชลเงอาซาจักะจูนำเกียงินเจ็ดปอจะส่นไปเหล่าจวนอมง่ายจวนนอมตะเรงอาซาจักะจูอันเทกเจ้าวะปัตตวยอันนี้เตียชทยาอารมณ์ทากนั่นละมาอสิลายละอัฐาได้เละงาลมาเสวาในทากตะกินเลียมเองทำมาตัวเราเล่าไหมอาตักษามุนสังเอรอปิลพงมายาอาวานด้วยนี่เสจงไม่สอลุมเฮียลตะเวียงเล่จุดเดียเจจางละวะไรวักเหล่าหมุดนูจวนอันเท่าชวกช้ำมาอดุลเละบานเวลจูรางน่วยไหมอาเชนลายที่เซนนั่นเราน้ำชวกเวบกะงูละจวนอารมณ์ทากนั่นลายจวนคลีร์เฉาชีนะอารมณ์ลุมเราจูวันในให้ติเล่ไหมอาซาจักะปอบวยปุยมาจวนอาศิลายจูอันจงเละเตะอาหันหมุจวนวันในทากตะกินอาเราหิมเปียลไหมอาสักะอมนั่นละมาสุกเลอินชุดหาดำไปอินไวเบลหันปักคุเลวุตาอาเจ็ดเชียดเจียหันไงตัวจวนอนุยอาซาเล็ดลิงอาคูบเตละอาปิลพุงเละงาลอาอมเตปอทีบวงไทยเฮียละนี่เจ้าเละมาเซจุต้ามไรลุตุกจวนจาร์กิมิเตคานนันเล่าไงตัวลุตุกังติลาวินอาซาจักะจูอนุขตาโอยปังตอบนัดเลี้ยงอนุขลายนอาลูเฉานาลายเห็นจวนอันโจเลเรียจูมินัวสะจักเกมาลำเละนุ่งลำจุจอนกบินไอ้แต่ปุยชุยจวนอันพัวเบตาไอ้แต่ปุยจวนพัวไพตา
ชุนจะฝากคุณเข่งปัวกุลเมลละมุลาวางชวนซาร์กิมิเตจูอันริลรูอาหาตองเร่งเลมายะมุนเพียละอันพูดตอกตูร์หันงะตอเวกบ็อกซีงูละฮัลโหลเทนหุนจูอันเหลางักตบไม่นี่จุดที่งูละงักปานตีมลายชวนอันนมนาจังะละเดียวตักไม่สิลายพวกทอมจนหันเสตาซาร์กิมิชวนงูลานิตอเงยังเอ็งตะกรอนกาปังโมหันตียะดุยชวนสักิจัลรอนกาบเซกว่าหันติเวโอมุนเพียเกกกัลติลาวชวนจบเมตูร์กันฮอนโดนวันนี้เมลเวหันตียะติชวนพูดตะกินงูลาเมลมุถวยอินเบย์ซินอันเหลางักตาสัตนูนี่เฮร์บอยแข่งหันหานูปอชวนงูลาเมลแรงมุตูระละลาวะซาร์กิมิเตอุนาวไงชะลาวชวนเวย์เซกต่อไม่ชัดลิงชวนงูละจูอาวลาวแข่งฮาร์เวเลโอกันวะจงไม่โดนเมียงเนี่ยอันติเลชีนะชิงชวนภาษาชารามวากไงตัวง่ายเลวอาสกะอาริดเดปอนิมานาอีเลวลังหักชามงูอารอนตียะจุดที่อันตีมดลายชวนอันเปียเดวังอันหน่วยจังชวนงูละจูสารพูดจงชวนอารอนชวกตะลลไม่ซาร์กิมินงูละเมลเลวมุชวนวัดลานวัดตางูละอีเลวหัวหากันติลุตุข้าเองสร้างอวเลียนเอ็มเวอันติจัตางูละชวนทหวมจุงอาสาพูงาปะชวนตุยมินหันเปเตวกระดังเราลุตุอันติยาซาร์กิมิชวนตุยทอลรอนเปงาลสัตานุละดังเตชวนงูละสจักะจูอันเลวกายทัลเวลาชัดลิงิชวนพูร์เมลเฟไม่เฮียนกันวัดหลอดลิงดอนเวปัสสัลชาซาร์กันเจ้าดอนนี่ฮีอันติยามีดังเขาปอชวนงูละจูอันเลวฝักเวลลัวมาซาร์กิมิชวนงูละจูอันเอ็นเวลทัวกะอาตักษามุนช่างปิลเพงพุ่งไม่เละอาเช่นลายที่ขาร์เหล่าใบเดนมุจวนเหล่าถอนเมลเฟไม่เฮียนงูลาอิชาโมข้าอิเป็มเน่งนุ่งไม่เละงาละอิปวนเวนเตละจูอาปอเชปชุบไม่บอกสีอิจาววิวเหล่าโมอันติยางูละจวนเองมานี่ละเวกัตอลทุปละลอมมาเลเจ้าหน้าทามันนี่เหล่าฮีอันติยาซาร์กิมิบอกจวนข้าคอยเตะกันสูฟ้าอย่างเจที่ไปอินอาเซลดำจูตุยทอละตุยจวนอันที่หูทัวกะงูละไม้เป็มเละนุ่งจางเวลาที่เส้นกายนี้ไม่ได้จูอันสูฟ้าสักะนุละดังเขาจวนทีกนมิดเมงเฮียนันแล้วเมละงูละอาหาบอกเนนดันตุ้มเลมเราจวนอดอกเฮวไม่บอกเสียสุดที่ซาร์กิมินงูละอาสุกไฟมลายจวนดุยจวนอินดูดฟาลบิกมังเอฮันเราติเจ้าเปกะซาร์กิมิชวนนุยอาร์จงเฮียนดูเบอร์ตะจงอาชวนชัดชัววิวิลานิไม้เราติซัมเอตางูละชวนเสถียมเฮกลาวินุยสุปะชวนเตียงมินดูดตัวนมเซลชวนกับปังจังชาววิวังอันติเลงาละอันนุยดาร์เรงะไรเฟไม่อันชุดหาดำเลนุชวนซาซาจูอาปุมาฮอนไงนอมเราวางินงูละชวนเลียนปุยนันชนะอันกัลปุยนุลาตเนนชวนจัดเชวินเซมินอันมานีจันตูเชวจูอันพูร์ฮองตะลมาหลายลำนิดลากมาเดวะชวนงูละเตจูขอเลียนขอกดชวชวนอันชูวางต่อไหมสเตียนชุดลายชวนดุยชวนให้ฝอินเซจูใบใส่เหล่าลำได้ไม่อินซาซากันพูร์ฮองเชวมายะกันหุ่นเพียเกละกันนิเลงตะชักไม่บอกสีซากันพูร์ฮองบอกเนนช่วงเตงไงกันติดชะลาวเตอังจูนุยจงชวนอรันตียะงูละชวนอุลุตะกะที่ไม่เรามิขวลกันติดชวนอันริงเชลตุกังเจ้าเราติเวมายะดุยบอกชวนมินริงเชมาเสลาปอยเลมเรามายะปัสสัลชักลปุยกันนิมิวมายะอาหารตียะงูละชวนกัสกะไว้ทุ่มนัดเชียลนี่ยะปัสสัลชาติจีจังกัลนี่ละเวเราติเลียชิงิจวนสกะลำข้าปอยหมอเบลเลยเนมนุยหักคักสึงชวนเราติเวบกะ
chào lom vía với tì lâu chuan an nui lệ dar trina an ha dam deuh nu chuan kholam pan turin an kalta khua an han thlen chuan zar kimi thian te chuan ngula chu zan lamaleng turin an han som sapa zar kimi la chuan naktuk lama an khua hong to don sia aleng chuak man to lawang hindu le kanina lo leng so bulani mai alo ti sak hloma ti chuan anin lampanin an ho ta thewa zar kimite in an zu khen chuan lutale ton luya chuan an thil thek sa chu an lo duang meka ngulate an lo thlen chuan ton luya chuan in mun phia kek chu in van rei em vemani eng em ngein vati ni an lo tia thatlingi chuan hei ngulan saza ka pa kan ron rei pha ta dewani hi an ti chuan luta chuan avati zia thin mange o ngula isilai nei chui pai na chhor main kainin kan chhor ta viau zo kani hi mo thang chu thei khop pasal tha hilani nge yang an tia ngula chuan lu kai te pui nga pa chuan ka van nei wang mai mole kan lalum dun sep le nga la hei kapil phung thei alom nui chung chuan an tia ton luya chuan ani tak khamole ika na hmuna rem vak mang na nge halo tia ngula chuan zau tui lui pia lungkel ha muna khan mole alei atol du sia a han tia ton luya chuan kha damin ni laron chuaka azia zo kalom izara kan tlaile don mang take a han tia chuti lai chuan zar kimi chuan ngula tuiron pek pa chuan ulut kan mun phia tel te hi in chunga min han phausak tewo aron tia luta chuan ole ei khan rel vat ula hei kan ril tram to te nia alo ti ve boka ngula po in chung lama lutin an saphur te chu chanin an rep zui mola zan ria puar taka han ki tlan nu chuan ngula te chu engemaw soi hian an ti tia luta chuan ngula zanin chu kan khanula mel tha karim puyang che a han tia ngula chuan ulut kalauzin le huna ni mai te se voin lama ka che mai hadam kamamoni a han tia luta chuan nang berin ni ri tlat te chuan ni miang chu kan len san mayang cheo ti le chuarwal ta ngala zar kimi pa upa kal khama chuan ngula engtika nge hilauzin le manang an tia ngula chuan ka hreto bik lo le hei lo hal ten hun chawanga fawang olen lama deini tawang an tia upa kal khama chuan lozin le thuai theila thatur ania ani le kan khua le in khoin kara hian khoing zat nge om reng ni tinan zot le ngula chuan parwa chom le leisen khua oma ma se chung khua ta chu lu kher ngai lovin a hel theiani tun chu mai ro parwa choma kariak phein karing an tia upakal khama chuan kan damanga lozin thei ve huna omang chumo tikhan lovin komula lalin lama ka han kalange ti pa chuan lalin lama kal turin a chuak zuita midang man chu vek nu chuan zar kimile thatlingi chuan la te kain pilai mani chuan vok chabel te vila ngulai ro ban thanglam ngengin hamutlu duar mai zar kimi chuan la hlu mangula han vom sat pa chuan ai nga tu na changain chin tak duar ni zanin ba ki om to don si dawa lim takin kanin ko mang chuti na kalain a han ti panga ngula chuan namit nuai salpa hian amak thine mai ka chaw ve deu ni hi mole pin leng in nei main kan lo ching sakang chu ka tiani an tia thatlingi chuan kan mu ma deuh don nia in leng po kan nei vak lawang kanin leng hlun ho chu pasal tha wanzi ka howin sapelin an riak chuakin ka hria an tia ngula chuan naktuk lama han kal chu kawan pe lo ve mole kana them thu mai le ngala an tia pilai mani chuan pe lo chung chuan kholui angai lei nem ni ni khat ta chu la han cham lek la ti nia an tia zar kimi po chuan
ai ngamin ngai lawang shima ho in tum vut chule alo ti ve boka ma seng ula chuan kapain min lo ngai to nu tukang tun bak chu fawang olen lama lo zin khatum leang an tia thatlingi chuan a hla to do ne mai chumi ma deuh te pawh chuan lo zin la an ti le sama ngula chuan kan khokar lo tham ve a poimo fe ni lo chuan zin chu mai pai hi harani hi a han tia chuti lai chuan zar kimite unaw rim turin khotwal tlangwal then khat an ron langa zar kimite unaw chuan an lo be siam mai chutianga in leng ten nei ta ka chuan zar kimiten tan po ngula han biak rem bi khek lo le chu chungula chuan rem changa mangin mei engin na chun phak lo lama chuan a tol luta amu hil ta bor maya zar kimite unaw po chuan an kai har du ta bik lawa anin leng tlangwal te po tlai lutuk lawa chuan an ho ta hloma anin leng ten ho ta mo tia chuan zar kimi chuan ngula chu avasoi har ta nok mai ngula chuan phak fe mai hian mutna turin pha fel to mi a han ti hu maya zar kimi la chuan oi wa han zam lo tak kan lameng don chau nangma wangin kanin leng te pon hong vek to alo tia ngula chuan koi lo maya zan rei to niang an tia thatlingi chuan rei te suai itna ring lu tukan hong vekani kha alo ti ve boka ngula chuan na poilo chu muvatila ni mai zanin chu zalbuk lama riak lo mai te ang kasil boxia min lo buan le nga langa naktuk lama kongkal tur ka om to lo palange an tia ti chuan zan rei tak khangin ngula le zar kimite unaw chuan in koma atuk lama ngula thom no phur tur te an siam fel sak nuin mut zai an rel ta zar kimite unaw hian ngula hi unawang tak takin an en vea ngula la pian puyu unaw dang nei lawani wangin zar kimite hi uena en ve ten nia chutiang ani reng lai ro chuan zar kimi hian ngula hi unawang tak taka en har sa ti chang po anei fo rengani atuk zinga chuan ngula po parva chom lamaria phei hatum tho wangin tuk chuan te puar takin alahan eile te a tuk chuan ei khama chuan an kholam panakal turin ain siam ta akal don chuan upa kal khama chuan maubur lian fe mai hi ngula ron pek pa hian kha hei ka su tuitling hi ipain alo tem ve chin reng nga hei khothar kai kan ne wangin zu kan labil mu mal man lawa ilo zin le huna chuani hon treu to don nia aron tia ngula chuan kalau kal le huna chuan kapa po lo zin pui ka tumange hei athum tu yom sia kan kho hi ka thlen pui zo meong ma chuni noi chung hian an tia luta chuan kapa kan kho lo kal masak ber point lal sunau tlak pop ngamania athen thui vak ring su alo tilang langa an nui dara ti chuan ngula chu an kholam pan turina chuak ta zar kimile thatlingi chuan khokot chu thlengin an han thla kot chu an han thlen chuan ngula chuan hei kan lawin then le don to reng maya ka chungain thatna zong awang hian kalo me mani in zara thil tam tak ka hriat bel phani kangai don khop mai cheu an tia zar kimi chuan ngula lom thu soina tur om reng lo luang takin vakal tala ilo zin le thuai don nia an tia thatlingi chuan ngula in shir jang tur nui var chung chuan an tia ti chuan in ngai tak chungin anin thenta ngula po tuang taka kal zelin tlai lam ni tlak ma chuan parva chom khokot chua chu a thleng towa parva chom khuwa zan khadria leisen khuwa tlo pheile atum wang chuan chumi zan chuan parva chom khuwa chuan alu don ani khuwa riatum tho wang chuan man mo lem lovin kot chua chuan a han thua mi veiwa ka mulo em wang chuan makati hle maya reivak lo a thut nu chuan ngai that lo na nei lem lo chuan parva chom kholam pan chuan a kalta khuwa alu don trap tia chuan
กองฉักลำจังเฮียนตรงไงนี่อิสิลายทะดาทางเอาหรอกตีนนั่นรอนเอาตัดลัดไม่เละงูละชวนนัสิลายดาทากปะชวนลุงทุเรียนเขามีเละซากันนี่ราลกันนี่ละวันนี้อันตีสุติลายชวนหลังวาลปฐุมฮีขดฉักลำจังอินอันรอนชัวกะหลังวาลประคัดชวนลุงทุเรียนขัวมวยเนี่ยกะโวยเลวเวอารอนตีงูละชวนลุงทุเรียนเขามีเละซาไงกันนี่อันตีเละหลังวาลประคัดชวนอันนี้ชวนอินขดหลังวาลเต้นนันเสมังจะจูขอละมะกันช่วยพอตังเจอันตีงูละชวนปาร์วจอมละมะอันขดหลังวาลเต้นอมจูมกติเมมายอันขวายรูนันโตกันนี่ริงินอปาหังไอตัวตะเลมายขวาหันลุดอนชวนงูละชวนปัสสัลชาจนักยังมินช่วยมาสัทยเงมอันตีปาร์วจอมหลังวาลประคัดชวนปัสสัลชาจนเตเชียนิโมกันช่วยขบังเจอันตีติจวนปัสสัลชาจนอมในลำปันจวนอันกัลปุยตาลุงทุเรียนปัสสัลชาจนอมในนันวัดเลนจวนปัสสัลชาจนบากะปาร์วจอมุปาเตเลอันปัสสัลชาเตจูอันเลวอมชับไม่ปัสสัลชาจนันงูละเมลเลวมุจวนมาช่วยตูเต็นเอ็งมาอันใส่ไม้ข้างูละอิจินซุยเลวห้องต่อโมฮาเลวติดหัวยงูละรอนช่วยตูหลังฟาลเตปอดส่วนเอ็งมาใส่ต่อละวินงูละจูอาศิลายเป็นนันชัวสันตังอาละจนจวนมักติเมลเฟไม่เฮียนข้าค่อยลำศิลายเงี้ยนี่อีหัวเอ็มมีที่นันจอตางูละจวนสายเตคานกระดูเราจุงอินมินนันลุยตะตะลอมอันตีจนจวนไข่อันนี้ตานจวนอมเราจวงละเวอีปายนอารมณ์ฟิวโดนนิจูอันตีงูละจวนรังเจทียนกับปาจวดัมโมอันตีจนจวนดำเไรเราเตะสินะอีปายไงตัวเอ็มเรื่องว่าทำไมโมเราติดหัวยงูละจวนปาร์วจอมขัวรัลเวงันินดากเชงไอซีละว่ากันขดหลังวาลเตเฮลมาอันนอมติกันเชบกะรูนกันโตเกมกะเราติไม่ซีนันตีสนจวนกันขัวจวนรูนโตกละเวมาเซกันจิปุยตะขัวเลยเสนินรูนันโตกะมีเงินมาซาดสลานช่วยนี่อเมอันมานี่ช่วยเล็ดตัวละกัลตุมกันนี่อันตีงูละจวนควงจางเขาวันนี้มันติเลยปาร์วจอมุปาประคัดจวนไปเตเขาวันนี้จอกควงจางเขาวินนั้นปุยมติจุกันเสกเราแห่งวังควงจางเขาวันเตลเวจุริงริงวัดเงยนี่อันตีงูละจวนควงจางเขาเนี่ยน่าสนุกอันนี้จุงจางบากะอันปัสสัลชาเลียนจะปาวจุงอาทิลติจงส่งแต่จูอันสิลละเวกะอาศัยจอจวนปัสสัลชาจนจวนจูอีวจินนาจวนอีวเจเราปุยเล่ไม่โมไอ้งะโปจุนิเซมาจังตัวอินไปแต่นำเนินเฮียนกันอินเดาไงเร่งเราบุ้งปีหลอนขัวกันว่าใบตีเราขจูตัวนั่นเลยเส้นขัวหันเราใบเวริงอที่จูสนอมเงยังจูกันว่าจงชวบโดนนี่อันตีงูละจวนคอยขัวบรินเงเลยเส้นจูเรารูนาอันตีเลยจนจวน50ขัวเตอันนี้อเมขอเลียนตะกันนี่แล้วทุรวลปุยอันในชาอันยังควงจางเขาอันเราเตลเวนิงัดจงอินอันขบุยเสียงมัวเทียงอินกะฮัลดาร์เวกังมาเลยอันที่ปังมายปาร์ฟจามุปาประคัดจวนไปเตเขาหิจวนอันมานีถูอินบินรูนเขาระวังควงจางเขาจูอันเตลเงยอินกะริงอันนี้เราที่เวบกะชนะจวนอันเตลเลเตลเราจูนักตุกจานะ50ขัวกันหาลหุนะอาเซียดไม่ยังจูงูลานังโปเฮตาอินงัดงาละข้าสิลายทาร์ได้ในตะบกะนักตูซีงะ50ขอปันินกันกรุงาลดอนเนียอันตียาติ